Ole India le Pakistan buaina alakal chho mup mai le India in Pakistan ram chunga be pui atlak na kha thu thar om zela atira puan chua lo kha tu na puan chua ani zela malak na thar om bel zel boka nizan lam tukin jing lam mani jok mang chu Pakistan chuan India ram chunga sipai mun le mun poimo som panga an ron targeta missile an ron tir phut mai mase Russia atanga India ina an lei S-400 CHHO kan hmu nga la Pakistan missile an lo dang chat an lo kap thla buai mai India air defense theina chu ni zan khan fi ina oma Russia atanga S-400 India ina alei India ina aming alo modi S-400 Sudarshan Chakra air defense missile system chuan Pakistan missile be ina hne so takin alo dang chat Minister of Defense chuan thu chua siamin hemi chungchang hi apuang chuaka Pakistan missile projectile te hi integrated counter UAS grid tangkop le India air defense system mangin neutralize an ni lo me mi an ni Ministry of Defense chuan tundin hmuna chuan Pakistan be na fin fiana mun rang atangin kan donga heng poi khoitum na hi kan dang chat me kani ati tuna India in operation Sindura Ramribial chunga firfek infrastructure te precision strike ane nuwa buena chuak na sa takara Pakistan chan let na ania S-400 Sudarshan Chakra Indian service a Sudarshan tia riat S-400 khovel long range air defense missile system thaber mason ber zinga meni IAF command and control network ne na inzom S-400 squadron tin hian battery panian na ya Battery pakhatai hian launcher paruk advanced radar le control center da zela niya battery pakhat hian missile za somni pariat thleng an kap chuak thei India hian Russia atangin squadron panga alei towa squadron pathum hi man lo ni towa pani chu sangni le somni paruk hian man thei bai se ania S-400 squadron panga leina atan India khan cheng veibel che sing thum sanga man kum sang hela som pariat khan Russian and di la zia kani kha S-400 Sudarshan hian boru ga tanga hlo om chi rang stealth aircraft ani emo fighter jet an ni emo drone le cruise missile emo ballistic missile emo ronkal te KM zali thlenga hla a lo mu chuak thaya a chui zui thaya a ma chhon thaya a kap thlabokani S-400 hian missile chi rang kap chuak thaya mun hla le mun nai mun lai holte mel maral thuam ron kal rualin a ma chhon thaya layer defense theina neya he system ina kentel face array radar le electronic warfare resilience te hian INDONA muala po na an thok dikin an rin tlak hle ti fin fiana tam tak he khol pui hian apal tlang to ni Amma IAF exercise a khan Sudarshan S-400 hian a theina lo lan tir towa simulated enemy aircraft package 80% lo dang chatani alo kap thlani hetiang level a hlotlin na awang hian Pakistan chu afim khur hle anga ya S-400 mu le inrol phak lo na hun hlataka Pakistan chuan an F-16 fleet chu an son pha hial ni in an soi S-400 hian KM zali chunga mel mathlona le missile aka thlak zel thein wang hianin Pakistan hian KM zali pon lam S-400 thlen phak lona an F-16 da na hian son pha ani strategic lama poimona S-400 Sudarshan Chakra hlo tling taka manani da ka wangin India air defense shield chuan na sa takin ma ason pha India air defense shield chu thuam chakani tilanga conventional le asymmetric aerial threats laka invenarin tlak tak India chuan nei ta tinani S-400 awang hian mel ma beina laka India a him pha mai ba ka hebela strategic hoi herpo athak meka IAF tan game changer dik takani chuti lai chuan Pakistan lam hian thupuan an nei ve thunga lai taka news puang tur kan ni na zona India thu chhuwa chau ni lovin Pakistan thu chhuwa po hi han puan sak ve ila Pakistan beitumna atana India ina ahman Israel siam drone somni panga
Pakistan chuan an kap thla ni in ISPR Pakistan lam chuan an puang. Pakistan sipai te chuan ni zan khan India ina Israel siam Harop drone somni panga aron ka chua. Pakistan ram chung mun rang beina na aron ka chua drone te chu an kap thlat ni in Inter-Services Public Relation ISPR chuan an soi. Nikhat kalta khan Pakistan chuan India sipai ten beipui thlak na an kalpuina poisoi lo mi somthum pakhat an thi ti soin New Delhi thil ti chu terrorism thil ti ani ti in Pakistan chuan a soya. Line of Control LOC in kahai bo chechun zom zela Pakistan chuan India pu bok. Pakistan sipai te chuan Indian fighter jet panga an ka thlak chu ne na lian tak ni in an soya. Voin khan India thu nei tu tele all party meeting an thu khoma Pakistan mun paruk Punjab Ahmed Puris te Murik de Sialkot le Sakaragat le Azad Kashmira Muzaffarabad le Kotlia te India operation kalpuina chiatna na satak hellam hian an tok ti an soi. Pakistan Army chuan an soft skill technical le hard kill weapon thiamna zong mangin Israel siam Harop drone somni panga an kap thla ni in ISPR chuan press release an puang chuaka. Soft kill le hard kill omzia hrelo kanom takin han soi zaw lokila. An ram beitura drone run kalte hi drone radio wave lo ti zamin chuta chuan drone chuan kong a hlota a atlamai thin chutiang chu soft kill an tia. Hard kill chu drone ka thlak na silai mo laser manga drone lo ka thlak angkha ani. India in Pakistan in a beile dan chungchang so in ISPR press release a chuan atun lai khovelin do thlona tha jet panga drone telan ka thlak saka wangle an sipayan chan nuwa India chuan heng Israel siam Harop drone mang hian Pakistan chu hlau thong takin an beyani ti in Pakistan lam chuan an soya. Hlau thong taka beina hi India do izep zia ti lang tu ni ti in Pakistan lam chuan thu chua siamin an tar langa. Heng Israel siam Harop drone ke them hi Pakistan ram chung hun rang atanga lak khoma ni ti in Pakistan military media wing te chuan an tar langa. Pakistan Army chuan hmel ma hne na chan na ting tak an peya an ruah man na ten om zong chu an ti top sak vek ni in an puang bok. Heti lai hian India Defence Ministry chuan Pakistan rama mun engemaw zat chu an sipai ten an bei ti an poma. Indian outlet ANI News chuan Harpi drone mangin India sipai te chuan Pakistan Air Defence System chu an bei lotling takin an bei ti an tar langa. Database of Israeli military and security export in a tarlan dan chuan Harop hi Harpi nuwa hetiang drone upgrade version ani. Harpi radar system bei thei tura siamania melma air defense seal roll ti top nana drone thaber polania. He drone hian puak thai warhead chak taka kengtelani ti in ANI report chuan a soibok. Press briefing a Pakistan ISPR Director General Lieutenant General Ahmad Sharif Chowdhury chuan Pakistan sipai te chuan India in drone ka chua som pahnian kap thla ti a soi ve thunga. Drone pakhatin Pakistan sipai target a bei theya wangin Pakistan sipai pali an hliam ti ISPR Director chuan a soi. ISPR Director General chuan India ina aka chua drone zinga som pahni te an ka thlak na hmun te chu chipchiar takin a soya. Punjab Lahore te Atoka te Gujranwala Chagwal te rual pindi le Bahawalpur baka Sukur miana te Umerkot chor le Sina Karachi bulte po a soi zinga hian atel. Hetiang drone som pahni ti lawa hian drone pakhate ro chuan Lahore bula sipai target a bei ti in Lieutenant General Chowdhury chuan a soibokani. Press briefing nei chung hian sipai media thu puang tu chuan drone an ka thlak chelai thalak rang atar lang boka. Drone tla te chu mun rang atanga an lak khom thu a soibok. Kan thu soilai hian India in heng Harop drone te hi aron kap chuak zela. Kan sipai te chu ka thu soilai hian an in ral rin na vor top nen. High degree of Allah ta anom meka ti in Pakistan lam chuan Pakistan Lieutenant General chuan a soya. Hei hi provocation poi takani
poi takani tin DG ISPR chuan a soi India mi te hian heng malak na te hi me ni ruk le ni sari zan khan pathian bek na mun le civil mi te infrastructure an beya naupang hmeichhe le kum upa te po zuwa lovin civil mi poi soi lo te an tha hnuwa an hlo cham khu bo turin drone an ron kap chuak le ta ni ti in Pakistan chuan India an pu heti hian a soi bela chu tiang mai ni lovin an hlo na panga ti chiat te drone tam tak kan ti chiat te LOC a thi na le chiat nan na sa tak an tor wangin India chu thin rim khua mu lovin a cheta a thang tlom hle ti in Pakistan chuan India an pu bokani heti lai hian Pakistan Super League match nei ma dar ka ringa mozata Rawalpindi Stadium chu drone manga beyani Nizandaria ta Pakistan Super League match khelna tura ruaman Rawalpindi Cricket Stadium chu drone ka ania Dariat vela in khel tura ruaman an ni ti in India Today chuan a soya Voin Khan PSL team pani Peshawar Zalmi le Karachi Kings te in khel tur an nia hei hi helai Rawalpindi Stadium a khel tur an ni Hethil hi Islamabad in India rama sipai target som panga ka an tum hnu dar ka ringa mozat hnuwa thlenga nia hei hi Pakistan in missile India lama aka chan let na atana India in Lahore Air Defense Radar te aka chiat hun lai vela ni bok Pakistan Army thupuang tu Lieutenant General Ahmed Sharif Chowdhury chuan ama in Lahore te Gujranwala te Chakwal Bahawalpur Miana Karachi Chor Rawalpindi le atok te chu chunglai hmuna chuan drone thren khat ka thlak ani thu lo soi to bok thudon danin China siam Pakistan HQ9 Missile Defense System Unit te chu Israel siam Harop drone ten an kapchhia hei hian Lahore Pakistan sipai te chuan inven na an nei thalo ti atilangani he air defense siam tu China po amol pho hle India chuan Pakistan in buaina tipun lun tura ma alakna anti thuan op dan chungchang le Pakistan che dan a soina Pakistan chuan Jammu and Kashmir Kupwara Baramulla Uri Punch Mendar le Rajouri sector line of control kaltlangin poi khoina tamzok tuna hian kalpui mek ni na soi heti lai hian Pakistan chuan an sipai pali chu Lahore India beina wangin hliam an tuar ti soin sinta miano a civil mi pakhata thibok he thil thleng hi Pakistan firfia kem India na bei hnu ni khata thil thleng ania Operation Sindur ti mingpu in be pui thlak na India khana kalpui ani kha Pahalgam sa firfiak te beina chanlet na atan precision strike mangin India khan missile thanem taka kap luta Pakistan ram chung le Pakistan inak an op chung Kashmira firfiak zatelan thin in India Today chuan a soibokani ole kha kha thuthar tlang pui kan han puan le kan han ngai thlak theite chu han ni le ta phot sela til thleng thar haum zela tuna hianin India Pakistan te hian in do puang che lo ma se in chan ton na hian la kalpui rengani ti kha hretaila zanina engthil nge thleng le don ti te chu kan ngai chan thu paniya engponi se thuthar ber he channel atang hian in longa chang zel don nia